Awle, thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tu tumah chuan hei news lawmawm tak mai kan hriat chak em em mai kha hriat tur a rawn awm thei ta a, a lawmawm vawng vawng a ni. Hmeichhia a nakah te chhir hrep a, nam thlu sawk sawk a, a samah te hrama hnuk dawr dawr tu mipa nun rawng tak mai kha an man tawh a ni. Chu chu mi tam tak phei chu an hlim veng veng a ni a, hetiang anga mipa nun rawng a zalen lo a an an man thei hi a mantu Mizoram Police te fak awm an ti a, an fak tak zet bawk a ni. Engpawh ni se kan chhiar chho ang. Niriat thlasaw pahnih sanghnih sawmhnih pali zana mipa pakhatin hmeichhe pakhat kut a thlak lai video Social media a darh chiama mipa chu man a ni tawh. Police atanga bengvarna thudawn danin Aizawl Police Station staff te chuan mipa leh hmeichhia hi tukin ni sawm thla 12 sang ni 24 khan tachhip bulah an hmu a, mipa hi manin a hmeichhia zawk chu medical a nih hnuah an haw tir. Hmeichhe kut thlaktu hi Sila Nunfela kum 22 Chanmari West a ni bawk. Tukin zing dar hnih vel khan mipa hi thubuai an zia luhna Kulikawn Police Station ah hlan a ni a, anni hian a tul ang te an chhui zui ang. Mizoram State Commission for Women tarlan danin hmeichhe kut thlaktu lakah hian nimin nikua thla 12 sangni 24 khan hmeichhe laka hleihlenna lantirna thubuai UNS 74 BNS a sangni 24 hnuaiah zia luh a ni bawk. A rawn ti kulh mai a ni a, a lawmawm vawng vawng a ni. Engpawh ni se, hei kan hmuh angin hmeichhia nen hian a lo la awm dun zel, an lo tlanchhe dun zel a ni tih kha a chiang reng a ni a. Chuan tachhip bulah khan tukin zing khan hei an man a ni a, an rek chhuak a ni a, a lawmawm vawng vawng a ni. Engpawh ni se, eng ang thu buai nge a awrh dawn, a jail ah kum engzat nge a tan dawn tih te kan sawi chiang zel ang a. Hetiang anga mipa nun rawng, tlangval nun rawng, a hmeichhia te pawi sawi lo, a sawi sak pawh hreh lo ang chi te, hetiang anga police ten an man hi a lawmawm vawng vawng a. An man lo a nih chuan a zalen takin awm ta se. Nu nau pawi sawi lo emaw, hmeichhia chak lo zawk emaw kha a sawi sa leh lo ang tih kha a sawi thei awm miah lo a ni. Chuvangin Mizoram Police te hetiang anga hmeichhe chak lo zawk, nula chak lo zawk sawi satu, a rik raptu, mipa nun rawng an an man thei hi Mizoram Police te an fak awm ngawih ngawih a ni. Chuan he thil thlengah hian mi thenkhat chuan a hmeichhia pawh hi an dem tel tho mai a, a chhan chu khati khawp khan a sawi sa a hnuk a, a chhir hrep hrep kha a nia thi lo chauh a ni a, hetiang a ni chunga mipa a la zui duam duam te hi a va han mawl ve, hmeichhe mawl tak a ni. Chuvangin an pahnih hian ka ṭan lo ve ve a ni, tuar ve ve rawh se tih ang chi te pawh kha tam tak a awm a ni a, khatiang anga mi an lo ṭawng chhuak a nih pawh khan va dem tur pawh khan awm chuang miah lo a ni. Entir nan kan farnu emaw kan unau nu emaw ni ta se a hmeichhia zawk kha kan kan haw let daih ang tih kha thil thleng ve thei tho a ni. Engpawh ni se kan chhiar zel ang. Kut thlaktu hian thiam loh a chang a nih chuan a rei lo berah kum khat jail tang tura hrem a ni dawn a, a tan hun chhung hi kum nga thleng pawh sei theih a nih bakah pawisa chawi tir tel thei a ni. A rawn ti leh tlat mai hei hi. A court ah ten kal anga tikhan thiam loh a chang tih an nem ngheh ngat chuanin hei a case awrh tur hi a bon viau dawn a ni. Engpawh ni se, a tun chinah chuan social media hmuh tura khatiang ang chi case awrh theihna ang chi inrik rapna kan ti dawn nge innghaisakna kan ti dawn a khatiang chi kha Mizo leh Mizo a Mizo thalai leh Mizo thalai inkarah hi chuan hmuh tur hi awm tawh lo hram se tih hi a kan duh takzet a ni. Hei kan hriat angin Mizoram chhungah phei chuan a Mizo thalai te a bik takin an tlem telh telh a tih loh theih a ni lo a, hnam dang ten min chim mup mup reng a hetianga min chim ral hma ngei mai a, Mizo thalai te kan induhsak tawn a kan inhmangaih tawn te e khan ang ei rawh kan intih te hi a pawimawh viau zel dawn a ni. Chutiang lampang rilru a kan pu lo a, tuna mi ang chi maw midang hnam dang kan tih tena an lo hmuh a, e Mizo ho hi chu an va han mawl em. An mahni leh mahni pawh an insawi sa bawng bawng mai a ni, an a hle mai tia min nui sawh theihna tur ang chi hi chu a social media a ni emaw ni lo emaw a awm tir tawh lo hram ila tih kha kan inngen lawm lawm a ni. Chu chu Mizo hnam zahawmna leh Mizo hnam kal zel tur tan pawh khan thil pawimawh tak a nihna lai kha awm thei tlat a ni. Antinan a hnam dang ten Mizo te an rik rap emaw an thah emaw an pawng sual emaw ang chi ah kha chuan kan thin a rim a kan sa but but a chu chu a awm viau bawk a amaherawhchu a thil za thlak leh zual chu Mizo leh Mizo a bik takin. Mizo tlangval ngei maiin a Mizo nula hetiang anga an sawi an sawi sa a, an hnuk hrep hrep hmuh tur an awm ngat phei chuan a za thlak a rilru an a vawng vawng a. Hnam dang ina Mizo hmeichhia an sawi sa a, an pawng sual ai khan a nghawng an a zawk a ni. Chutiang a nih vang chuan Mizo thalai mipa leh hmeichhia a bik takin a nun uluk chho zel ang u, a fimkhur chho zel ang u tih kha kan inngen lawm lawm a ni. Hmanah pawh khan a ni a, a hnam dang kan tih ten Mizo hmeichhia Mizo nula an pawng sual emaw, an rik rap ngat, an thah ngat phei kha chuan a tlangval tam tak kha kan insum zo lo a, kan khawih ve leh nghal duh mai. Khatiang rilru kha kan pu hial a ni. Kan Mizo nula te chhan nan chuan khawnge ka nunna pawh ka hlan ngam e ti ngam Mizo tlangval hi tam tak kan awm a ni. Khang kha hnam dang lakah pawh a nih phei chuan maw Mizo nula hnam dang vai kan tih te hetah Mizo ni lo kan tih tena Mizo nula an pawng sual emaw an sawi sa lai kan hmuh ngat chuan Mizo tlangval thenkhat hi chuanin khawih ve mai duhna ang chi te kha a kan nei nghal thin a ni. Chutiang khawp chuan kan hmeichhia te kan chhan a nih laiah a Mizo tlangval ngei mai na heti anga a sawisa lai a sama a thama a hnuk hrep hrep lai hmuh tur a nawm ngat phei kha chu a Mizo tlangval tam tak kharin a mipa hi hmuh ila chu ka sawisa duh ang ka hnek nghal duh ang tih kha tam tak an awm a ni. Chuvangin a Mizo tlangval hetiang ang chi a Mizo hmai ti bal thei ang chi hi awm tawh lo se a kan inngen lawm lawm a ni a, chutih rualin a phu tawk hremna erawh hmu ngei rawh se tih kha Mizo tlangval tam tak duhthusam a ni. Chuanin thalai tam tak te pawh a ni a, kan video lo en tute kan inchah duh leh kan inngen duh chu Mizo hmeichhia te hi a bikin Mizo tlangval ten kan hmangaih a, duat taka kan enkawl loh chuan tunge enkawl chuang ang? A tunge an harsatna te, hetiang buaina neuh neuh an tawh te, an rilru hahna te hi keini Mizo tlangval ten kan chhawk zangkhai a kan tih hahdam loh chuan tunge tih hahdam chuang ang tih te pawh kha inngaihtuah nawn awn awn ila khatianga kan inngaihtuah lo a, ka bialnu lawm, eh ka duh ka duh duh danin ka ti thei alawm, thuneihna nei lo e tih ang zawng. A changkang lo zawnga lo intih ta tu ringawt ai kha chuan Mizo hmeichhia a ni a, Mizo nula a ni a, Mizo tlangval ka ni a, ka duat tur a ni. Hnam dang ten an duat ka phal lo e. Mizo nula a ni a, chuvangin ka hmangaih a, a ka enkawl dawn a ni. Kan tih te pawh kha a pawimawh zawk a ni. Chutiang anga kan kal chho a ni a, a hmei a pa a tar a zur a kan in enkawl a kan in duat thiam tawn a nih chuan Mizo hnam hi engti kawng mahin a ral dawn lo a ni tih kha a chiang ngawih ngawih a ni. Engpawh ni se tun tuma a thil thleng hi chu thil tih palh ah ngai ta ila. Chutih rualin a phu tawk hremna erawh a hmuh ngei ngei erawh a ngai a ni. Tu chinah chuan hetiang ang thil rapthlak a Mizo leh Mizo inkarah hian thleng tawh lo hram se tih kha a ngaithla duh zawng zawng pawh kan inngen lawm lawm duh bawk a ni.